Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Hmun hi mi chhiar duh a. Rom bung 13 chang 11 atanga chang 14 na. Rom khua mite hnena lehkha thawn bung 13 chang 11 atanga chang 14 na. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh Muhil thaw harh hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandama chu a hnai tawh zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih te chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu in buai leh zu rui awm lovin, hur leh inngaihhmang awm lovin, insual leh in it sika awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, in tisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin, Chu chu ka sawi a ni. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta. Thima thil tih te chu paih ila, eng thuamin inthuam ang u, tiin he kan Pathian thu hian ngun takin keimahni hnenah hian thu sawi thar leh se, hmun khat ami kan chhiar leng e. Mathaia bung 24. Chang 14 na. Chang 14 na. Tin he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang. Chumi zawh chuan tawpna chu a lo thleng ang. He ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang. Kan Pathian thuchhiar te Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Pathian mah malsawm a dilin tawngtai ang. Lalpa ti hian i sawi a, mite hma in din hunah Thlarau Thianghlimin a hun takah kan sawi tur chu min tih nun sak tur thu te, nangmah nunga keimahni kal tlanga i hriat tir ei puan tur thu i sawi a. Chu chu thutiam awmsa leh thudik awmsa a ni a. Chu chu zaninah hian kan chanvo ni tih kan hria a. Entu leh ngaithlatu zawng zawng te ah hian Lalpa, i thlarauin thu rawn sawi ta che. Ngaithla turin ka inhawng a, ka inbuatsaih e. Zanin e aiawh ding i chhiar loh tlawm tak i fapa kei ngei pawh hi. Ka ngaihtuahna ka rilru engkim nangin nei la, ka lei te min ven sak la. Lalpa i thu a nihna ang takin nangman puang la, nangin thawhpui bawk ang che. Engkimah lawmthu kan sawi a, min ti buai thei zawng zawng chu kan duh lo, kan do dal vek e. I thlarau thilim awmpuina leh chenchilhna zawk chuan min uap tlat ang che. Engkimah lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui tan tunlai thil awmzia tih hman kan duh a. Tunlai thil awmzia tih te, hun hnuhnung tih thupui lampang zawng Kan bengin emaw, kan hriata kan mite kan hmuh hi chuan thil hlauhawm lampang, insawichhaihna lampang, amaw invaukhanna lampang ni a hrilhfiah nei keimahni ah hian a lehlamah hian mi rawn chhui zui nghal thin ni hian ka hria a. A nihna chin pawh a awm a, nimahsela zaninah hian kan Pathian thuin tunlai thil awmzia min hrilh tak meuh hi Thlarau thilin puihna hmangin zir ho ila Lalpan kan hnenah sawi leh se kan ti a ni a. Tunlai hian khawvel chet ruala che duh ringtu hi an awm a, ka sawi thiam dan chuan khawvel kalphung anga inher rem ve mai zel duh ringtu hi an awm a. Nimahsel ringtu chi khat an awm leh a, khawvel kalphung her ruala inher ve duh miah lo, kan Pathian thu ang ngata che duh thin mi an awm a. Kan Pathian thuin engtin nge a tih tih en hmasa thin. Chutiang mi chu an awm a, chutiang mila che duh tlat mi hi an awm thin a. Chutiang mi chu Lalpan a thawhpui nge nge bawk thin a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Engati nge kan tih chuan Pathian hian a thu a phatsan thei lo va. Hallelujah Amen. Mi Pathian thu anga che tlat chuan Pathian hian a thu a phatsan thei lo avangin a thlarauin a chenchilh a, a thlarauin a thawhpui thin. Ka ngaihtuah thin, Aw van khian thawhpui tur mi hi a van duh tak em tih hi ka ngaihtuah thin a, ka thinlungah pawh hian a lang nasa em em mai thin a, bik takin 28 leh 28 kum phei chu chu thu chuan keimah min fan nat lai leh a nia, min fan nat lai zual a nia. Van hian thawhpui tur mi a van duhawm tak em tih hi ka ngaihtuah thin. Unau te han ngaihtuah mah teu. Hei Bethel Ministry rawngbawlna atang pawh hian mi tam tak hian thil sawi dan an nei thin tih pawh ka lo hria a, mahse an sawi kim tawk lo ni hian ka hre thin a. Tunlai Bethel Ministry rawngbawlna te chu engati nge biakin leng lo tiang kal hum hum taksa damna hi kan duh lutuk a, taksa damna chauh hi kan bawr a tiin a then hriain a then an sawi thin ni hian ka hria a. A chhunga mi a hminga speaker ka nih avang hian ka hmu hnem a, ka hre chiang bawk a. Serchhipa rawngbawlna kan neih tum khan chawlhni zanah khan ka sawi sual lo tur ka ngai a. Mi 7000 vel mipui rawn inkhawm kha kan chhiar theih chin an ni a, pawn lampang kha chu kan chhiar ta lo a. Khang mi 7500 vel rawn inkhawm zingah khan damlo bik mutna lampang ka va en khan damlo taksa zawna Pathian tihdamna beiseia lo kal kha mi 10,000 an tling lo chiang a ni. Tia ka en mai pawn 10,000 an tling lo tih ka hria. Mahse a uar zawng pawn lo sawi ta ila, taksa damna beisei lo kal kha mi 10,000 ah pawh lo dah ila, 10,000 pungkhawm chu tam tak an tling a nia. 10,000 ah pawh lo dah ni ta ila, mi 6000 rual kha chu hma taka lo kal thei. Taksa natna beisei rawn inkhawm nia pawh lang lo, 10,000 chu lo beisei pawh ni se, mi 6000 rual kha chu thlarauah Lalpa siam tharna beisei, thinlungah Pathian inpawhna duha lo kal kha mi 500, 6000 rual an ni. Unaute kan sawi duh chu maw, he Bethel Ministry rawngbawlna kan hmuh phak chinah ngei pawh hian taksa damna beisei lo kal pawh awm mah se, a beisei kher lo. Thlarau rilu taksa Pathian inpuanna chan chak a lo kal hi mi sang tel, sing tel eng emaw zat an awm tih hi hmuh loh lui chi ni hian ka hre lo va. Unaute ka sawi duh tak chu maw, he lei mite hian Pathian inpuanna hi kan chak a, kan mamawh tak zet a. Taksa damna beisei an lo kal pawh hi a sualna ka la hre chuang lo. Isua rawngbawlna ah ngei pawh taksa damna beisei lo kal kha an tam chiang em? Inchung reh pawh khawp ngaia lo kal te an awm a nia. Nimahsela Isuan a ti dam a tih kha a zirmite chuan a dam tih lai kha a natna zawn chauh a ni lo an ti a. Taksa natna beisei, damna beisei lo kal te kha Isuan a ti dam an tih khan an taksa chauh a ti dam lo va, an rilru leh an thlarau leh an taksa a lo ti dam thin a. Thinlung na lo kal te kha an thinlung chauh a lo ti dam lo va, an thinlung leh an taksa leh an thlarau a lo ti dam a. Thlarau siam tharna beisei lo kal te kha an thlarau chauh ni lo, danna famkim thlarau rilru taksa damna a lo pe thin. Unaute ka sawi duh tak che hi ni, Isua tisain khawvelah a leng tawh bawk si lo va, thlarauva a thawhpui mi hi he khawvel mite pawh hian kan mamawh tak zet a. Mi tam tak an na a, helai champhai ka rawn thlen pawn report kan van hre hnem tak em aw. Lo na mai mai se kan ti nge ka hre lo va. Unautu, he lei mi te hian Pathian inpuanna, Pathian tihdamna an beisei tak meuh a, lei lamin kan mamawh a. Van pawh khi thawhpui tur mi a zawng a, Lalpa su fakin awm rawh se. Tirhkohte Lalpan a thawhpui a ti hi mawi ka ti thin a. Van pawh khian thawhpui tur mi a zawng a. Tum khat chu ka nuna Pathian in a min dawr dan bik pakhat chiah sawi ka duh a. Rawngbawlna kan phak tawkin kan kalpui a, thlarau rilru taksa damna kan hmuh phak tawkah a thleng a thleng ve thin a. Miin Pathian an beiseina a pung telh telh mai chutih lai chuan ka thinlungah Pathian nen indawrna kan nei a. Fiah tak mai hian Pathian hian ka thinlungah thu rawn sawi a, Ka fapa, Baptistu Johana chunga thlarau ka leih a, amah ka thawhpui leh ka hman ang khan i chungain ka thlarau rawn leih ve ka duh a, chutiang tur chuan i inhuam em tih hi ka thinlungah fiah tak mai hian zawhna ka dawng a. Nimahsela ka ngaihtuah a, ka thinlungin a thu chhui zui a, Baptistu Johana kha thlaler a au a, Mi zingah pawh cheng lo thlalerah a nun a kal hrang a, a inserh hrang a, a au a. Ka ngaihtuah thin tlangval ka la ni a, ka thiante leh mi anga awm ve ka duh a. Nimahsela chutih laia thlaler nun, fianrial nun, Pathian lo biak tur awm lo, Pathian nen chauh nun kha ka ngam chiah bik lo va. Ka hnawl ni lovin khawvel ruala ke pen ve kha ka la chak a. Aw ka ti lo a, ai ka ti chuang lo va, tikhan ka nun in ka hman chhoh pui a ni. Nimahsela rawng kan bawl zel a, kan kal ve zel a, min Pathian an mamawh zia ka hmuh hian aw van khian thawhpui tur mi a duh tih ka hriatna nen, min Pathian an mamawhna nen chuan ka thinlung hi a na em em mai a. Tichuan ka tawngtai ta, ka thinlungin Lalpa, Min thawhpui ila duh tak zet em? I thlarau chu nasa leh zuala keimah leih ila duh em? tiin ka tawngtai a. Keimah fi em em mai hian lei lamah in phelh chu van lamah phelh a ni ang tih thu keimah a ka dawng tlat mai a. Van lampang chu a rilru a thlak thleng lo va, Pathian chuan a rilru a thlak thleng lo va, a dinna ngai la ding reng a, keimah zawk dawngsawng tura ka inbuatsaih a, ka nun ka tih thianghlim a, ka nun ka inphelh chuan leia ka phelh chuan vanah pawh phelh a ni ang tih hi ka dawng a, Lalpa chu fak em rawh se. Chu Pathian chianchilna leh thawhpuina nasa leh zual chang tur chuan ni 21 chung chaw nghei tawngtai ka nei a, ka chaw nghei tawngtai neih tam zia ka sawi tumna lampang ni lovin Pathian thawhpui ni tura kan nun inbuatsaih ngaih zia ka sawi duh vang zawk a ni a. Kum thum nge aw ni ve ta ang, kum tin hian a zawn zetin ni 21 chhung chaw nghei tawngtai hi ka la nei ve thin a. Chumi tum pawh chuan ni 21 chhung chaw nghei tawngtai ka neih tum chuan Zan hi ka rilṭam lutuk ka mu hlei thei tawh lo a, ka pum hi ri ruk ruk reng mai a, bang ngenga ka ṭhut lai hian fiah tak mai hian Thlarau Thilim chuan thu rawn sawi ta. A Thlarau chu ka chungah leihna a duh thu, a Thlarau a min thuam a duh thu ka chungah hian a rawn sawi ta. Ka ṭawngṭai ka chhingṭhi ka ṭawngṭai chiah mai chu ang ka tih ber mai chu ka chungah hian tui bucket khat hi min leih se tiang chu ang ka ti a. Lalpa Thlarau ina min chhun khahna hi ka hre thei a, Lalpa su fak lam rawh se. A tuka hmun pakhatah thu ka sawi a, Lalpan thu neih nasa zawk ka pe che, ka thawhpui dawn che tih a zana min pek avangin chumi ni chuan pulpit atang ka ding a, thu ka sawi a, ka tawngtai ringawt hi. Mi kut ka nghat ta pawh ni lo, mi kal a lungte awm te rawn chhuak a. Thlarau thilimin nasa takin hna a thawk ta a, Unaute u chu thu chu maw, keimah nuna testimony ropui ka hrilh chak vang chu a ni lo va. Vawitlaiah pawn kan lo sawi a, khawvelah hian amaw, Mizoramah, Aizawlah chauh pawh, Champhaiah pawh ni se, mi fel li si Pathian hian ziak se, A hma lamah in ka awm lo ang tih hi ka hre chiang lutuk. Mi fel ka ni lo tih ka sawi vel duh vang a ni lo. Ka inhre chiang lutuk. A hma lampang phek hma in ka awm lo ang tih ka chiang lutuk. Nimahsela chuti si, Lalpa hian ka ti nge, min la thawhpui fo thin ni tih ka thiante bulah ka lo sawi a. Remawi hian khawngaih vang, khawngaihna vang a ni tih hian min chhang a fiah ka ti tak zet a. Unaute ka sawi duh si maw, lei lam mi hian Pathian inpuanna an mamawh tawh tak zet a. Lalpa su fak lam rawh se. Van pawh khian thawhpui tur mi a duh a ni. Hallelujah. Chutiang mi chu tunah in a zawng mek a. A thlarau thianghlim a thuam. Isua Krista hniak hnung zuia a hnathawh chhunzawm tur mi khi a zawng tak zet a. Rawngbâwl tura ka nun ka hlan tirh pawn Isua rawngbâwl dan kha ka entawn tur tih ka hria. Isua khan thu chauh a sawi ngai lo tih ka hria. Thu chauh sawi a duh tawk lo. Thu a sawi a, Pathian Lalram a thleng a, ramhuai pai te an chhuak a, dam lo te an dam thin. He Champhaia kan rawn kal hian Isua hniak hnung kan zui tak zet a nih chuan thusawi chauhah kan zo nih chuan a dik lo, a kim lo. Unaute Isua hniak nung kan zui nih chuan Isua pawh kha Champhaiah lo kal ni se, thu chauh a sawi lo ang, ramhuai pai te an haw chhuak ang a, dam lo te a ti dam ang. Unaute Isua tisapuiin awm tawh si lo va, kha Isua chenchiltu thlarau ngei pei khan nangmah leh keimah hian Isua Krista hnathawh chhunzawm turin thlarau thirin chuan keimahniah hian thu a sawi mek a ni. Kan sawi tumah han kan lut chhunzawm zel ang. Van lam hian mi thawhpui a duh zia kan sawi a. Tun ang hun lai hian tunlai thil awm zia kan tih hian chu thil chu sawi tel ka duh a. Bible ah khan Isua khan hun nunung chungchang a zirtir te a hrilh a. Kan Bible ah hian hmun tam takah hun nunung chungchang inziahna a awm a. A hlawm lian zual ni ka hriat chu Daniela bu ah te thupuan ah te he chanchin tha bu ah te hian a ni a. Thupuan te Daniela bu te chu kan sawi fiah tawk lo ang tih ka hlau a. Nimahsela Isua sawi ngei chanchin tha bu atang hian tunlai thil awmzia, muhil thawhar a hunzia, Krista kan inthuam ngaihzia hi kan zir ho athain ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuti a nih loh chuan khawvel hian tunlai thil awmzia hi min hrilh a. Khawvel pen rual hian kan pen mai dawn. Khawvel rualin kan insiam rem mai dawn. Nimahsela kan Pathian thu min hrilh kan hriat tel ve loh chuan kan Pathian thu milin kan kal rem lo ang tih a hlawm ka ti. Zanin a zan tawp nain chu chu sawi ka duh a ni. Mathai bung 24 Isua zirtirte khan a lo kal lehna chungchang an zawt a, Mathai bung 24 khan. Olive tlanga Isua a thut lai chuan a zirtirte chu anmahni chauhin an lo kal a, anmahni chauhin an lo kal a Olive tlanga a thut lai chuan. I lo kal lehna tur chu engtiangin nge ni ang? I lo kal lehna chhinchhiahna leh khawvel tawpna tur chu min hrilh rawh tiin Isua an zawt a. Tihian an zawt a ni, a zirtirte chuan, Chung chu engtikah nge a lo awm ang? Engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu eng nge ni ang min hrilh rawh. Kan sawi tur hi thui tak kan lut dawn lo a, nghet deuh deuhin point tlem te chauh kan sawi dawn a. A zirtirte chuan ti an zawt a ni, Chung chu engtikah nge a lo awm ang? Engtikah nge? ti an zawt, Engtikah nge? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu thil pahnih an zawt a. Engtikah nge ti an zawt a, a hun an zawt a. Nimahsela hun, ni leh darkar chu pa chauh lo chuan a hre lo va, a hun a hrilh lo va. Nimahsela chhinchhiahna an zawt a, I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu eng nge ni ang? tiin chhinchhiahna an zawt a. A chhinchhiahna chu Isua hian a hrilh ta a ni. Tunlai hian tunlai thil awmzia tih hi kan sawi nasa khawp mai a, chumi ruala Pathian thu kan zir tel loh chuan a buai tawk lekin kan hre dawnin a lang a. A chhinchhiahna chu Isuan a hrilh, a hun a hrilh lo va, nimahsela a chhinchhiahna a hrilh ta. Isuan a sawi fimkhur asin. Changlia, Tuman an tih der loh nan chu fimkhur rawh u. Tunang hun laia eng emaw a thlen hlek a, eng emaw khawvel emaw, kan ram emaw a rawn nghin a, hri a rawn len hian hun nunung chungchang kan sawi ziah a. Hlauhthawhna thlarau kan inpe a, hlauhna thlarau kan inpe nasa lutuk a. Nimahsela kan Pathian chuan hlauhna thlarau min pe ngai lo. Hlau a awm leh turin bawi nihna thlarau min pe lo. Lalpa chu pakem rawh se. Hlauhna thlarau hi min pe ngai lo. Zane hlauhna bawi atang zawng zawng te, zane he thuchah kal tangin Lalpan chhuah zalen cheu se ka va ti em? Hlauhna thlarau min pe ngai lo kan Pathian hian. Hlauh tur pakhat chiah min hrilh. Taksa tihlum a, thlarau tihlum thei lo tu chu hlau suh u. Taksa tihlum a, thlarau pawh Gehenna pai thei tu chu hlau ro, chu chu Pathian chiah a ni. Hlauh tur khawvela ringtute in pakhat chiah kan nei, chu pawh chu kan Pathian, kan Pa a ni. Hallelujah! Engati ringtute hlauhna bawiah kan ta nasat em em aw tih hi a mang an thlak ka ti thin a. Hlauhna hmanga inrum thaihna te, hlauhna hmanga insawi thaihna ang hrim hrim hi kan Pathian atanga chhuak a nih loh avang hian kan do a ni. Mi tam tak chuan tunlaiah ka bulah pawn sawi thin. Pu Hruai Reverend Hruaia Covid natna ina a tih buai kai pakhat kan hriat kha chuan an tia. Kan ram khan Pathian chu kan au mawle. Nimahsela an dam chho a, tuna case a rawn hmuh leh vak hma khan an dam chho a, tah chuan kai pawh kan awm si lo, kan inthlah dul a, kan nun ngaiah kan kir leh tan a. Pahnih thum vel chu kai han awm leh zauh sela chu kan ram hi kan that pui ang mawle tia thahnem ngaia min hrilh te an awm thin. Nimahsela an bula ka lo sawi chu hei a ni. Min hlauhna avanga Pathian a hnaih a nih chuan a hlauh a kian hnu a nun ngaiah kir leh tho ang. Hri avanga Pathian kan hnaih a nih chuan hri chuan kian mi a nei leh dawn. Tah chuan kan nun ngaiah bawk kan kir leh ang. Hlauhna avanga Pathian min hnaih tir hi Pathian thil tum a ni lo va, hmangaihna avanga amah min hnaih tir hi a duh a. Mi hmangaihna avanga Pathian a hnaih a nih chuan hri chuan kian ni rem ni a nei thin. Nimahsela Pathian hmangaihna chuan kian ni rem ni a nei ngai lo va, sual hmun thim ber pawh thlen zawh avangin hmangaihna chu a daih rei a to zawk a ni. Hallelujah! Tunang laiin hlauhna hmanga Pathian inhnaih tir kan tumna hi a daih rei lo a ni he thil hi. Unaute chu chu Pathian zia pawh a ni lova. Tuman an tih der loh nan cheu fimkhur rawh u. He tawpna chungchangin kan ramah kan sawi nasa bawk a. Changah chuan tiin an rawn sawi a ni. Mi tam takin Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang. Mi tam tak an tih der dawn si a tiin chhinchhiahna. Lawm lian deuh deuh pathum min pek zinga pakhatna chu Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal dawn tiin a sawi a ni. He thu hi kei pawn ka chhiar ka ngaihthlak tirh chuan ka thinlunga ka hriat dan chuan tunge mawni hi Isua ka ni tiin rawn chhuak tur an awm amaw ka ti thin a. Nimahsela ngaihtuah mah teh u, Isua ka ni tiin tunge maw hi rawn chhuak se Champhai veng lai pawh hi a bum lo vang. Tuman kan awih lo ang. Isua kha ka ni alawm, an khen ve tak tho leh kha ka ni tiin rawn chhuak se tumah bum lo ang. Hetah hian maw Isua'n min hrilh hi? Tunge maw khan Isua ka ni tiin a rawn chhuah tur thu a sawi lo va tiin a sawi a ni. Tuman an tih tel lo nan chu fimkhur rawh u. Mi tam tak, tam tak. Krista chu ka ni tiin keimah ming chhalin a rawn chhuak ang a ti. Awmzia a dang daih. Isua chu amah sawina a ni a, Krista chu a nihna sawina a ni. Isua Krista. Isua chu amah kha a ni a, a hming kha a ni a. Krista tih awmzia chu sap tawng pawn Jesus Christ, Christ chu Bible zirna pawn Christos, Messiah, hriak thih tihna a ni. He Isua hi kan chhandamna tura Pathian hriak thih tihna a ni. Isua Krista tih awmzia chu kan hrethiam em? Krista chu hriak thih Messiah. Isua Krista tih awmzia chu he Isua hi min tlan tura hriak thih, min chhandam tura hriak thih, chungnung bera thlan, chungnung bera hriak thih Isua Krista tihna a ni a. Isua chu amah a ni a, Krista chu ama nihna hriak thih a nih sawina zawk a ni. Unautu hetah hian maw mi tam takin Isua ka ni tiin a rawn chhuak ang a ti lova, Krista ka ni tiin. Awmzia chu mi tam tak hian Pathian hriak thih chu ka ni, Pathian thlan chu ka ni, Pathian tirh chu ka ni tiin Isua hming chhala a rawn chhuah tur thu a sawina zawk a ni. Kan hrethiam em? Isua chu ka ni tih se Champhai veng lai pawh i bum lo ang ka tih kha. Helai kan luh tur hi a hrei lo ka tih kha. A dawtah chuan indo thu leh indo thu thang in la hria ang. In mang an lo nan fimkhur ho a ti zawm zat. Tuna indo thu thang kan hria. A reh leh deuh tawh niin ka hria. China leh India inrum thaih chungchang te kan hria. Keimahni tawkah uiha khawvel tawp a hnai tawh takzet a ni. Hlauhna, hlauhna. A intuh nasa lutuk. US in thawm a nei deuh a, Indopui pathumna a thleng dawn hnai tiin thu a chhuak vak zel a. A ni lo mi tawh. Nimahsela engtinge Isua min hrilh? Indo thu leh indo thu thang in hria ang, in mang an loh nan fimkhur rawh u. Indo thu thang chauh pawh ni lo, indo thu India leh China, USA eng ang pawn lo indo mah se, chung hunah chuan nang leh kei ringtute chu in mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung ka chu thil lo thleng tur reng a ni. Lo la mang ang ngawt tur hian min ti reng reng lo. Kan harh chho zel em? A pathumna ka sawi tawh lo ania. Hnam hrang leh hnam hrang a indo ang, ram hrang leh ram hrang a indo ang, hmun hrang hrangah hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang, lir te a nghing ang. Ṭam te a tla ang, lir te a nghing ang. E helai vel phei chu lir nghing in a, a nghawr nghing pawl takin nih ka ring a. Vawiin lamah pawh pu hruai a nghing a ni lo mai tawh rawh. Lir te a nghing a nghing ang. Unautu chung zawng zawng a lo thlen hunah pawh in mang an loh nan fimkhur rawh u, chung zawng zawng chu nau vei tan tirhna a ni. Kan sawi duh tak zai an zir chhuak ila ka duh chu hei hi a ni, lir a lo nghing ang, a la nghing, a la nghing ang. Tunlaiah hian zaninah Rev. Elias Rosean kan group-ah kan awmkhawmna group-ah thil ziah ka hmu a, tunlai ruat hian vawi 40 chuang nghing tawh tih a ziak a, a bawr vel chu dik ka ring a, a nghing, a nghing ang. Tram te pawh lo a tlang, indo thuthang te pawh kan la hria ang, zawlnei der te pawh an lo la chhuak ang. Nimahsela chung zawng zawngah chuan nang leh kei ringtute hi khawvel ip ruala ip ve tur kan ni lo va, khawvel hlauh ruala hlau ve tur kan ni lo va, khawvel ke pen ruala pen ve tur kan ni lo va, Isuan eng thu nge min chah? In mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu thil lo thleng tur reng a ni. Nau vei tan tirhna a ni. Nau vei tan tir chu enge awmzia kan tih chuan, Unautu mihring Fapa, Isua Krista a lo kal leh hnai tak zet a ni tih hriat tirna a ni. Lalpa chu fakiam rawh se. Tunge Fapa fel, a nu leh pa lo haw dawn tih a hriat a hlau ngai? A nu a lo haw dawn tih a hriat a hlauh chuan a dik vak lo a ni mai. Maranatha, Lal Isua lo kal leh dawn tih hi a lo inthlamuan thin ro a ti. Lalpa chu pakem rawh se. Enga tinge hun nununga hnai kan tih kan hlauh. Kan nu leh pa te lo haw dawn tih kan hriat a kan hlauh chuan kan dik lo a ni mai. Lal Isua lo kal leh dawn tih hi lo inthlamuan thin ro. Lir a nghing ang, ṭam a tlang, indo thuthang, unautu tuna kan ramah khawvel puma hri leng te pawh i lo reh pawh ni se, hri dang hi ai lawm pawh i lo la len ka ring. Puan lawk dawn lawk vak a ngai lo, Isuan a sawi vek. Lir te pawh i la nghing a la nghing ang dawn lawk lutuk lo pawh ni Isuan a sawi. Indona te pawh la thleng ang Isuan a sawi. Chung zawng zawngah chuan i mang an loh nan lo fimkhur rawh. Mihring fapa lo kal leh a hnai tak zet a ni tih hriattirna a ni a. Chang khatah chi ka luh tawh dawn. Chung thil zawng zawng a lo thlen hunah chuan changkua a sawi a ni, Mathai bung 24 changkua. Chumi hunah chuan a ti, Khang hrilen lai, lirnghin lai, indo lai, khang hun lai vel khan chumi hunah chuan hrehawm tuar turin an man tir cheu ang a, an ti duh dah cheu ang a, sualna tih pun a ni ang a, hmangaihna a dai ang. Ka tih hun lai thil thleng tur a sawi a. Nimahsela heng hun lai hian nga tinge Isuan A mite kan awm a phal kan tih chuan Marka bung 13 chang kua a sawi ni. Unau te u, hei ni zanin a ka thuchah lei mu ber tur. Engatinge heti hun lai hian nang leh kei hi kan awm a phal kan tih chuan roreltute an man tir cheu nga, inkhawm neinah te an vuang cheu. Heng zawng zawng hi keimah chanchin tha inhriat tirna tur hmanrua a ni. Lalpa chu fak i awm rawh se. Hallelujah! Hei hi ni, heti hun lai hian ngatinge i mang an lovang, ngatinge khawvel pen rual a i pen lovang. Kan Pathian thui min hrilh dan, kan pen dan tur dik tak chu lo mangang ve tur a ti lo che a, lo hlau ve tur a ti lo che a. Heng zawng zawng hi Isua Krista chanchin tha khawvel hnam zawng zawng kan hriattirna tur hmanrua a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei ni ka fei em em tunlaiah. Khawvel hlauh rual a hlau ve, khawvel pen rual a pen ve, khawvel tawm rual a tawm ve tur hian kan Pathian thu min hrilh lo. Chu chu khawvel pen rual a pen a ni. Zaninah hian Pathian thu ang zawk a i pen a nih chuan Lalpa Thlarau in a thawhpui ang che. Heng zawng zawng hi chanchin tha kan hriattirna tur hmanrua a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An nih zia ngaihtuah teh u. Keimahni kan sawi lo thei lo a, kan tawn a ni a, midang chanchin kan sawi chuan kan sawi dik lo thei a, kan hre sual thei a. Bethel Ministry bik rawngbawlna ah pawh tun hrilen lai aia kan rawngbawlna zau hi ka la hre lo reng reng. Hri a rawn leng a tiraw, khawvel mite chhut dan chuan hrilen lai laia TV hawng crusade lo nei ve sek. Lirnghin lai lai lo tawngtai vak vak an ngaihdan a ni ang. Mahse chumi hunah chuan ti min hrilh lawk, ti hrehawm kan tawrh tur thu te, Isua minga ti lum hial kan tawrh tur thu te a sawi a, a ken tel vek a ni. Nimahsela heng zawng zawng a chhan dik tak zawk a chu unaute u chanchin tha in hriattirna tur hmanrua a ni a. Mi tam tak chuan lir a nghinga Pathian thu kan post nghal chuah chuah ringawt a. Engemaw intih engemaw deuh hian ngaihdan kan nei a, kei chu ka ngaihdan a ni tlat lo. Lir a ngin chuan post nghal chuah chuah zel tur. A chhan chu engvangin maw heng zawng zawng hi chanchin tha in hriattir tur hmanrua a ni. Tunang hrilen lai tluka Mizoramah hian inlungruala Pathian kan koh hi a awm dawn a maw ni le? Champhai lamah hian ka rawn hre tawk lo hle a, Aizawl lamah ngat phei chuan a ngaihnawm asin. Tumkau ni te kha a hma te chuan hrilen hma te chuan Tumkau te chu naupangin kawng an zawh tawk a ngaihna chin hi mi tam takah hian a awm a. Nimahsela maw Aizawlah chuan ni reng reng lo. Khawtlang khuaitu ten ruahmanna an siam a. Kan Presbyterian pastor ten an hruai a, Baptist pastor ten thuchah an sawi a, Salvation ten band angin rimawi an tum a. Tumah pawl ti bik am lo mahni bathlarah kan dak a, Hosana ram lo thleng tur kan pa Davida lalram chu tiin, chungnung berah khian ropui ber rawh se tiin eng pawl mah awm lovin inlungrualin kan ramah hian Isua hming kan au a ni, a van mawi tak em! Unau te hei hi ni, tunah hian ka sawi duh ber chu ni, hetah kan chheh velah pawn lir a nghing a, hei chu sawi loh, khawvel hmun dang dangah pawh Isua sawi lawk hi a thleng ang a, tunah a la thlen chiah loh pawn kum eng emaw tih hnuah chuan a la thleng dawn. Chuti hunah chuan nang erawh chu i mang an loh nan fimkhur rawh tiin Frederick a ni lo Isuan a chah che. Chung chu thil lo thleng tur reng a ni. Hri a rawn len pawn lo mang ang suh. Indo thuthang a lo awm pawn lo mang ang suh. Lir a nghing pawn lo mang ang suh. Chung zawng zawng chu chanchin tha kan hriat tirna tur hmanrua a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu chu thu chu ni tunah hian pawimawh em em. Nikum hmasa khan i tain ka hria SIMS an tia, Southeast Asia Mission. Southeast Asia lampanga missionary tir chhuak thin. Anmahni ho hian khawmpui an nei a, tah chuan Speaker turin min sawm a, khalai Pathianin sermon thupuia min pek chu i sawi ko thla ang u tih kha thupuia min pe a, thupui an vuah sa lo bawk a, i sawi ko thla ang u tih kha thupuia kan vuah a, pa khawp mai kan thupui kha. An sawma siam dan te lah chu ding chungin ban pharin ṭhing ṭhing rawn chhuak ro kan ti reng reng lo. Sawma chhangtute zawng chuan pheikhawk an phelh a, chung lamah an keng a ni. Pastor te, upa te ho te pawh kan pheikhawk an phelh far mai a, chung lamah hian kan pheikhawk hi kan keng a ni. Tah chuan engatinge Isua i ko thla ang u tih thupuiah khan ka thinlungah a fih em em mai chu. Engtik ang nge Isua lo kal dawn tih hi a hun hi a sawi lo va. Nimahsela a lo kalna tur chhinchhiahna min pekah Isuan a sawi chu hnam zawng zawng hnenah he ram chanchin tha hriat tir a ni anga chumi hunah chuan tawpna a thleng dawn chauh. Hnam zawng zawng hnenah hriat tir a nih vek hnuah tawpna a thleng dawn. Engtikah maw tawpna a thleng ang? Hnam zawng zawng hnenah hriat tir a nih hunah Tah chuan maw ka thinlung a fi em em mai chu Setana policy ni ta ka hriat chu ringtu te hi a chanchin tha puang lo zawng hian min in awm tlei tir a tum ni ta hian ka hria. Mahni kohhranah, mahni pawlah, mahni chanvoah a tha e. A tha lutuk, a tha lo ka ti lo. Nimahsela khami ah khan min lungawi tir, min buai tawk tir em em a tum a. Nimahsela he kan rawngbawlna leh kan mawhphurhna hian lo ingaihtuah chiang chiah mah teh u. Thlarau bo engzat nge a man? Muhil engzat nge a kaihthawh? Kum tira program kan siam a, kha kan program siam anga kan hlen chhuah vek chuan kan hlawhtlingah kan ngai a. Nimahsela kha program kan siam khan thlarau bo engzat nge a man tih hi kan hlawhtlinna tehna zawk chu niin ka hria. Chu mai pawh ni lo, hei mi tam tak buai lohna tur min buai tir a, sakawlh hlauh tih ang chi te, hun nunung ni lo zawnga buaipui te, buaipui tur ni lo, eng emaw hi buaipui tur chai tur hi min pe a, chu chu kan chai kan chai a, keimahni buaina min buai tir a, la hre lo te hian chanchin tha hril min ngaihthah tir a. A dik in ti em? Sakawlh hlauh te kan sawi uar a, Kohhran pawl chhuah san te kan inzirtir a, kan invei tawn em em a. Unautu, a buai lohna turah min buai tir nasa lutuk a, Setana thil tum niin ka hria. Kan branch ah pawh ni, kan SAY ah te pawh ni ang, maw kan TKP ah te pawh ni ang, helai kan inhmanna min lungawi tir em em a, chulai hruaitu kan nihna chuan lawmna min pe a. A tawk zo lo a ni. Setana thil tum chu maw he chanchin tha kan puan hi, kan puanna tur hi min ti khawtlai rei pauh leh khawvelah hian a inluling rei dawn tihna a ni. Nimahsela Isua ko thlang kan tih chhan chu chanchin tha kan puan darh nasat pauh leh hnam zawng zawng hriattir a nih hunah kan Lalpa Isua Krista hi rorel turin a lo kal leh dawn. Hallelujah Lalpa chu fak em rawh se. Unau deuh chu chu ni Setana thil tum chu a chanchin tha puang lo zawng thim su eng lo zawng a him chin rawngbawlna hei ka vei thin keimah pawh hi Pathian min khawih harh na ania tumkhat chu kan veng bul lawkah hian nu pakhat hi inkhai hlum a pawi khawp mai a ka thinlung hi na tak zet a ka nu inkhai hlum kha Pathian in a duh lo tih hi ka hria A veng bul lawkah rawngbawltu inti ka awm bawk si. Lalpa anga tinge min hman loh tih hian Pathian mah ṭhing ṭhin ka ṭap a. Chutih lai chuan an vengah chuan an vengah vek chuan rawngbawlna ropui tak a awm a, kem lut ringawt pawh zaruk zuang an awm an ti leh nghalin ka hria. An biakinah khan eng, Pathian eng a inchhi a, chu eng bawm chuan mi tam takin malsawmna, damna, siamtharna changin an kal a, an lam mup mup a. Nimahsela ka thinlung tin em em mai chu maw, kha engin a chhun phak loh chin thim zingah khan mahni nun pawh thla leh lo khawpa beidawng an la awm a nih chu maw le. Tah chuan Chingchhin Pathian inah ka inhlan ta, Lalpa, pulpit a ka din hi ka ring ngai lo. Mite chu pulpit ah kawr chung nen, necktie nen te thu lo sawi rawh se, i kohna ni rawh se. Chibai te rawngbawlna tha, chawimawi, mi hriat rawngbawlna lo thawk rawh se. Ka beisei lo, kei chu Lalpa, khawvel eng ni tura i tirh kan nih avangin, eng chu thim a chhit tur a nih avangin, a eng sa zingah ni lo, he engin a chhun phak lo, thim zingah ka kal ange tiin, chumi zan chuan Pathian hnenah ka nun ka hlan ta, Lalpa chu fak em rawh se. Eng hi khawi chhit tur nge? Thim a chhit tur. Kan ramah chuan eng leh eng kan inchhun tawn a. Eng zawk nih kan inchuh a, dik zawk nih kan inchuh a. Unau tu chu Setana min bum na a ni. Zaninah ngei pawn Isua i ko tha vat teh ang u. Chu tur chuan Kohhran, Zanina thuchah ngaithlatu zawng zawng te pawh eng chu thim a chhut tur, thim a chhit tur a ni. Chu tu chu zaninah hian Lalpan kan thinlungah thu sawi thar se ka van duh em? Ka thinlung a fiah deuh chu hei hi a ni a. Heng zawng zawng chhinchhiahna hian entir pahnih a nei a. A entir pakhat chu Isua Krista la nei lotute tan chuan warning a lam a ni. Pathian Fapa lo lan a hnai tawh tih warning a lam a ni. Nimahsela ringtute tan erawh chuan Wake up call! Muhil thaw har a hun tawh tih hriat ina dar hi a ni. Hallelujah! Chu chu lawm Roma pawn a ziah ni. Tunlai thil awmzia inhriat avang hian hlau ro a ti lo. Muhil thaw har a hun tawh tak zet tih min hriattir zawk a. Thima thil tih dah thain eng thuam a inthuam turin Lalpa thahnem ngaihna chuan min sawm a ni. Unautu tunlai thil awmzia kan hria, chi niin a kal. A chi khatna chuan lir nging, hri leng, indo thuthang a vei lampang ni se, chu ringawt kan hriat chuan min ti tawm im a, min ti hlau a, a ngaihna min hriat loh tir a. Nimahsela a chhan zawk Chung zawng zawng chu chanchin tha inhriattirna tur hmanrua a ni. Heti hun lai taka hi keini ringtu inthlah dah tawh te, muhil te, thawhar a hun zia min hriattirna tur hmanrua a ni a. Chanchin tha kan hriattir hun a ni a. Heng zawng zawng hi chanchin tha kan hriattirna tura Lalpa kan chungah thlentir a phal. Chutih lai kan awm ve a remtih chhan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian le he thuchah pahnih hi ni ka thusawi lei mu ber chu ni. Inpeih lo te, thim a thu mek te tan chuan tun hun hi unau te u warning alarm a ni tawh tak zet a, a la ni zel bawk ang. Nimahsela zaninah hian ringtu duh tak te u hlauhawm turin Lalpan min ti lova, mangang turin min ti lova. Heng zawng zawng hi chanchin tha i hriattirna tur hun a ni a, nasa leh zuala Lalpa Thlarauin a thawhpui duh hun che a ni a, van khian thawhpui tur mi a zawng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua a lo kal leh dawn tih kan thlamuanna tur a ni a. Isua zirtirte ngei pawh tirhkohte thil tih bung khatah Olive tlang atang Isua vana nung chunga chhoh khan chutia van lam en an dah reng lai chuan van tirhkohte chuan Galili rama mite u nga tinge van lam in en reng le? Tuna nung chunga vana chhoh in hmuang chiah hian he khawvelah lo kal leh dawn tih thu kha an hrilh a. Hei ang ka ti, ringtute nun hi. Lal Isua lo kal leh dawn kan tih te, hun nu nung chungchang kan sawi hian engtikah nge lo kal leh ang aw tiin kan thlir thap ringawt a. Enge kan mawhphurhna, enge kan chanvo tih hi kan hre tel lo va. Engtikah nge ni ang tiin kan thlir a, kan nghak ringawt a. Nimahsela khalai vantirhkoh te khan Jerusalem-ah kal tura a tih thu an hriat tir nawn leh a, a dawt chiah bung khat pawh liam hma khan a dawt chiahna tak tak kha khalai zirtir van lam thlir reng te kha a dawt chiahna chu Jerusalem-ah pindan chung nungah an tawngtai a, tukverh kawngkhar zawng zawng kharin thahnem ngai takin an tawngtai tlat a, Thlarau Thilim chu a rawn thleng a, Jerusalem-ah Judai ramah khawvel tawp thleng pawn Isua thuhretu an ni ta. Unautu ka sawi duh che hi ni. Lal Isua lo kal leh dawn, tunlai thil awmzia, hun nunung kan tih hian engtikah nge ni ang aw tia van lam thlir ngawt turin ringtute hi Lalpan min duh lo va. Khang zirtirte ang khan kan pindanah lut a, Pathian nen lendunna leh inpawlna tak tak nei a, khawvel tukverh leh kawngkhar te khar a, amah nen lendunna leh inpawlna nei a, chu nun chu Thlarau Thianghlim chuan chhun kha a duh a. Chu mite nun chuan thil a ti thei a, chu mite nun chu Lalpan a thawhpui a, chu mite kal tang chuan Lalpan thim zingah eng a puang a. Unautu, chumi hmanga chanchin tha puan leh hriattirna hmang chuan Isua Krista lo kal lehna tur hi unautu hriltu ber pawimawh tak chu a lo ni zawk a ni. Zani hian kan thuchah pawimawh tak Kan sawi uar ber duh chu hei hi a ni, zaninah hian keini ringtute tan chuan muhil thaw har a hun zia Lalpa min hriat tir a. Chu tu chuan eng thuama Krista inthuam turin thima thil tih te dah tha a, hur leh inngaih te, zu ruih hmang te awm tawh lovin thima thil tih te dah tha eng thuama inthuam turin Lalpan zaninah hian i hnenah thuchah a sei leh a ni. Lalpa chu fak dam rawh se. Thlarau Thianghlim chuan thawhpui che a duh a. Lal Isua lo kal leh dawn, tunlai thil awmzia kan sawi e. Engtikah nge niang tiin nang ringtu van lam ena nghak ngawt turin Lalpan a ti lo chiah. Zirtirte ang khan thahnem ngai taka tawngtai a, pindan chung nungah zawk khawvel tuk ve leh kawngkhar khar a, Thlarau Thianghlim chhun khahna leh lua khahna zawk chang tuna duh chiah. Chu Thlarau Thianghlim chu i chang a nih ngai chuan mite hma i din hunah pawh nangmah kal tlangin chanchin tha a puang a. A tawp nan ka sawi duh che hi ni. Engatinge chu chu uar taka i sawi? A tawp nan ka sawi duh hi. Kan ramah chuan Isua kan hre tawh lawm in ti ngawt ange. Helai a sawi hi ngun takin lo ngaithla mah ro, chang 14 ah Mathai bung 24 a hen. He ram chanchin tha hi a ti. Ram chanchin tha. Helai ram hi kan ti ve khanglang tih ang kan sawi fiah nan. Len Hemi ram len sawina hi a ni lova, a sap tawng Bible a kan en pawn, a tawng bula chhui pawn, helai ram hi len, hemi ram leilung sawina hi a ni lova, kingdom a ti, lal ram a sawina a ni. Van lal ram chanchin tha, unaute enge van lal ram chanchin tha kan tih chuan, i lal ram, i ram lo thleng rawh se, vanan tiangin lei a min ti rawh se. I duhzawng vanan tiang chin lei min ti rawh se, i ram lo thleng rawh se, i lalna lo thleng rawh se. Kan thlarau chauh ni lo, kan rilru kan taksa hian Pathian lal ram lo thleng rawh se. Chu lal ram chanchin tha chu ni. Mizoram Isua hretute nunah hian Pathian lalna leh thuneihna, Pathian lal ram hi a thleng tak meuh em? Vana an tiangin leiah kan ti em? Chu Lalram chanchin tha chu ni puang tura Isua'n min ti. Helai Champhaiah pawh kan puan duh ber chu hi ni, Isua hre tawhtu in ni tih kan hria e. Nimahsela maw Isua hre tawhtu kan ti si hian he kan thinlungah leh kan taksa hian Pathian Lalram a lalna leh a thuneihna hi a thleng tak meuh em? Chu Lalram chanchin tha chu ni Isua hian hnam zawng zawng hriat tir tura a ti. Lalpa su fakem rawh se. Kan chhungkua Pathian Lalram a thleng em? I nunah Pathian Lalram a thleng em? Isua hretu inkhawm thin ni mahla, i thinlung i ngaihtuahna, i taksa, i chet dan, i chet duh dan zawngah khan Isua'n Lal pum lum a chang em? Pathian Lalram a thleng em? Chutiang a la thleng lo nih chuan tun hi thima thil ti te dah tha a, eng thuam a inthuam hun a ni a, Pathian lal ram chu nangmah lo thleng tawh rawh se. Hallelujah, Lalpa chu fak em rawh se. Chu Pathian lal ram a lo thlen chuan unautu keimahni ah hian tisa chakna awm tawh lo lampang a ni lo. Nimahsela keimahni a lal zawk a awm tawh thin a. Kan duh lo ni loin keimahnia Lal chuan kan nunah thu a nei tawh zawk thin a. Piangthar ni si, inkhawm inkhawm si, min tih min tih nei a reng a. Kan chhungten keimahnia eng a inthuam Krista eng chu an hmung a. Khawvel zawng zawnga, hnam zawng zawnga Isua eng chu a lo thleng ang a. Lal Isua chu a lo kal leh dawn a ni. Hallelujah! Unau che u, Isua ko thlang u, an tih chhan chu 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 ni. Khakna te, huatna te, relna te, zuruihna te, hurna zawng zawng te. Khang zawng zawng kha mihringah hian he lei dam chhung chu a bo ka ring lo. Mahse Pathian Lalram lo thleng rawh se. Hallelujah, Amen. A lalna lo thleng rawh se. A thu neihna lo thleng rawh se. Hei keini pawh lei sawrkar hnuaiah kan awm a, len kan chak lo a ni lo, kan chak tet tet chuan phal loh chuan chak reng chung sin kan chhuak thei lo va, a ni lo mi tiraw? Motor a tlan chhuah kan chak lo a ni lo, kan chak tet tet chak reng siin kan chhuak thei lo va, Mizoram sawrkar hnuai kan awm vang a ni. Pathian Lalram a lalna a kingdom a lalna nangmah lo thleng a nih chuan tisa chakna a bo a ni lova, chak tet tet chung siin thuneitu lal zawk a lo awm tawh thin a. Isua Krista nungchang chu keimahni a lo lang chhuak thin a. Chu eng a inthuamna chuan hnam zawng zawngin chu Isua Krista hmel chu keimahni an lo hmu a. Tlang chunga khawm chu thuhruk thei ni lova, khawnvar chu hraihnuaiin dah lovin a eina tur dik takah kan sawi thiam pawh a ni lo. Keimahni zawkah Krista hmel chu min an lo hmu zawk thin. Chu Lalram chanchin tha, ram chanchin tha hi he hnam te zingin a thleng tawh tak meuh em tih hi zaninah hian ka inzawh a ngai a ni. I nunah thleng tawh tak mai em tih kan inzawh a ngai ni. Unaute u, zaninah hian chu chu keimahniah hian a lo thleng a nih chuan Pathian duh zawng tak a ni. Tun hun nunung tunlai thil awmzia kan tih hi lir nghing kan tih te, hri leng kan tih te, indo thuthang kan tih te hi keini tan chuan hlauh tur a ni lo va. In mang an loh nan fimkhur ro thleng tur reng a ni. Heng zawng zawng Isua Krista chanchin tha i puanna tura nang muhil a kaihthawh lehna che a ni a. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thiam a thil tih te i dah that a, eng thuam a inthuam a, vanan tianga lei a i tih ve na turin, Pathian Lalram chu nangmah lo thlenna turin, Pathianin tun hi muhil thawh harh hun atan zanin thuchah hi i hnena a sawi duh chu a ni. Zaninah hian kan nun theuhah Pathian Lalram chu lo thleng rawh se. Kan thusawi Lalpan kan zatan mal min sawm rawh se.